Puan rau by Asmodeus Soma Kazin ho cho rinai da in ka chawrio mai kong la cho ana thui sia are tlok tlok mai boxi khuwa cho abahar du take katlan to na tlang dung vel cho motor khalpa chuan ken zui wong wong maya khothim cho achai ma bangin eng ma cho a mu hlei thei chuang lo wa thleng hnuaya tlang dung ti lo cho motor khal chung chuan aizawl lama kadi te nakum loka kanu puini tur chu ka ngai tua veng venga khuwa chu har zawlin lung chu aleng veng veng mai car tape chu ka han ona ka hmangai em nena kan hladu em mai tiam tlate tin ti hla chu ka han play ya ka hla play chu ka sakpui le ri thina rel rungai tu na chu aizawl lampanga chuan ala leng veng veng mai chuti lai karin khochhung chu kalo lu trip to katlan zela ti chuan kalkong lai taka puanwa lian thang reng tak mai hi a hlom hian alo om tup maya enge moni chu o tin motor atang chuan ka chhuwa ka chu puan chu kala motor seat hnuwa chuan ka bum lu ta ti chuan tlan zai ka rel le ta ma se ngarei pokala tlan lowang tia chuan motor chung chu boruak chu aron vo thut mai ka multhi chu ading sung sung maya engrime moni rim cheduk mai hian minzem vel ni mai ka hria ka ngai chu a tha ta tlat lo mai boruak vo ti si omnan ka puan chhar chu sin ka han tuma ka ba ban chu motor seat nuwa hian puan war chuan min khu omni om tak hian alo thu ve ur mai ni chu ka phuna sa khop maya ka tre thot nge motor brake chu karap ding chut maya makati ema puan che ka chhar kha ni sia ka khur chia ani tan ta der mai nunglam hoingam to lo chu motor atang chon po na ka chhuwa ka motor nuwa lo thu ve chu aron chuak ve tam maya puan chuan ain khu tlat maya min din chila enge ka tiang ti ka hrelowa tunge nia enge ni entum chuan ka khut khur dar chung chuan chu puan chu muang chang chuan kan pota ma se engma alo ni si lo puan chunga chuan tu ma an lo om lo wa ma se puan khan min din chil reng sia puan chu leya ka thak thlatop maya motor chunga chuan rang takin ka lu ta motor ti nun ka han tuma anung thei hnek lo mai engwang te hrep nge mo puan kha kalo chhar kher ni motor atang chuan ka chhuwa ka katlan ta te maya pen som ni bel atang ka motor ka nen let le chu puan kha alo om tami alo maya engtin nge ni thei tia ka hlau lutuk chu katlan khur dur mai tuma han biak tur la anum box si lo ka ha lutuk chu ka thal top maya kan mai mi ching wanga ka tong trai mul bok ka han min le me chuan chu pun an chedong chu ka hnunga chuan alo om le reng to ni chu chuta tang chuan kholam pan chuan ka thei top chuan ka tlan le ta zela rei vak lo hnuwa chuan in pakhat khodai deng deu mi chu ka ba hmulul mai zapo don to lovin kan kik bor maya rei lova in nei tu pa ningi tur choron chhuwa ka har sana to dan chung chang te ka motor po kong khar po khar mu man lova ka tlan chhe san thu te ka soi chuan ani chu min tlom ngai puya azana zan chuan ka motor omna ma chuan ama nen chuan kan chuk thlale ta ma se chuta chuan engma kan chuk mule ta chuang silo ka motor chu kan start do na pa ngai deuh chuan anung le angloi box sia ti chuan ka han kai to pha nen chuan anin lampang pan chuan kan tlan chhota zan chu ala rei don sia tlan chhun zom zel chu ka ngam tangang lowa chumi zana chuan ka han kai tho pa te na chuan aria ka til ve tangot maya ani po chuan iriak don nia lau chung chuan khoya ma ka kalti lowang che hatia pa tha deuh mai lo ni ti chuan ka mu do na te chuan tong trai na min han man saka chumi china chuan ke po thlamuang deuhin kamu ve thei ta ni pasom te ale a thian pa thiltawn thil mak tak mai chu he thil hi keima ton ni lovin a thupuya kan data kang khian pasom te an a thiltawn min hrila niya pasom te hi patluang le padam tup mai ania
tuna hi chuan kumsom nga a hnai ve viau toin ka hria kum ni thumba ka tam bera abak to bi kher om lo ve kei hi keaya puitling zok te kara om hinuam ka tia achangin an ti ngaihnawm tak tak ngai thla hian kano pante ta tang hian nileng hian ni hi ka tum toi pe thina pasom te po hi ka kom rual chu hani hau lova ma se han puitlin ve tak nuwa hian engemutin na sang te kan han thok chho ve zawa chunga chuan kano om dun tam deuh boka ati ti sang hi ka ngai thahnem ve fu mai chunga soizinga an rol thar chho hnima a thian pa tluang zela nena an thiltawn min hril hi ama tongkamang hian kan da chhun zomange pasom te tongkamangin kei hi hetiang thil ka ton hun lai vel hian kumsom pangai mo kumsom paruk vel chu kani ve to ome kano pan lai te kha chuan thingtlanga piang le seilian kani bok nen khopui nun hi ari mara hi kan hrelo hrim hi ni ber maya hak thak kan neya jing le tlaya choi tur kan nei kha chuan adang hano tur chuang om lo boka khatiang khan arwal em po om san lo khan no pante ta tangin thingtlanga kan piang boka kan lo seilian ve zela ti chuan khopui lampanga te akha tokin kan han chuang kai ve zawa kan han seilian chowa tlangwal kan han hre chho tana min duemo du lemo kan rual puimo kan ai u deuh te po kha meichhia ani to phut kha chuan rim thiang alom len ni le kan tia kan len lu chil ve ra par mai thina ti chuan hunalo kal zela keipo hi nula rim chu a hrat pol takania ka thian pa tluang zela nen chuan ngai zong le star kan han tiang dur te hi nei lem lo mai la kan lut ve top mai zela zan khat chu october tha full moon ma deuh hrat zan hi nita in ka hria tluang zela nen chuan nula kan len than na deuh kim te hi kan ti te na chuan kan lut ve le top maya anni hi chung ko fel tak mai an nia keini lo po tlangwal hi lenglut anom zan tin thina keini hovero hi chu tlemin kan la rol thar deuh bok ne mi chon chai dan tok an bulo om nuam ti tok tur vera mino biak dan hi an thiam riu maya keini po chu kan leng zong chang ni ber mai achangin ka te kan denga engemo kan ti koi thina kanin ai main kim te in chu ka chuang kai tam jok ma ome kanin hi chu chuna na kan thok thin bok nen jing le tlaya choina ta na le zana riana ta na ka mang thina achangin ka thian te na te karya koile mai thin bok nen kaum tam lo khop mai kanu po hian mi hi a hau pha zau thina ni ka thiam pa nen chon chumi jana po chuan kim te na chuan midang lo leng ve te ho nen chuan kat kan denga kan tui le viau mai keini aya u de ho chu an ho sap to keini hovero chu fiam thu ti tak dewa mi an chel na chu kan ngai thu tak zela kan ho don me kha chuan dar som pakhat ari thuak to ome ti chuan mi zong indang leng te ho po an re deuh thuap to a chuan manin lampan chu zan rei to a chuan kan pan don nak mai kan khuwa hi inzan ni khuwa vel chu kan ni veya ma se in hi ain din hlat thei khop maya chuwang chuan huan ram kan nei zau tlang pui thin bok nen akha deuh phuara tluang zel ten hian kaninom na hi ain dot deuh chia han hlo turem om lova thla chu la full moon chi lo ma se aeng thato bok nen kholai dung vela po chuan eng ma chitangai to lovani kan kal phei zela kan kal pheina la ya hian lungdo kan ti mai thin hi kal tlanga nga ya chunglai vela chuan tamlai lungphun te uemi lungphun te om deuh thlu mai a then phei chu mihring ai sang te niya ti chuan kan kal phei ta zela kan hla hria tangang te chu zoi de ru thian kan sa phei vera rat bok achang le fiam thu te kan thoa ti chuan kan phei zela lungdo chu kan thleng hnai ta viu mai kei chu lungdo kan thlen do na chuan ko pang lampanga chuan ka juna chu ema wang chuan ka zunga tluang zelai ro chu muang chang in lungdo lampang pan chuan alo pa phei zela ka zung rai phian bok nen alo pa kal thui mana niang chu man mo de mai hian aron tlan le ta tuemo
lo fiang tu no manga chu minon ti thai chhong ve len yanga ka tia atlan chu zui po zui ve lem lo chuan ka en reng ringot atlan phei chu fit som nga vel chuan kan hlat o me tia chuan mola local ro aron tia enge moi hriat leo local ro mien mu to lena chi to lo I ho to ang ka tia tluang zela la chu mi chu a hui lo mai le hal ka hre thiam lo khop maya enge moi hriat le kanin po kan thleng trip to lom ka tia ani la chuan local mai ro kong chaka tang ni ho ang a tia om dan chu ka hre thiam lo ngei mai enge ba mula chu a soi chiang du der mai si lo wa kei chuan ka mu ve ni ngot lo chuan han lo pui chiam chu ka tum lem lo wa lungdo lampanga chuan ka phei ve a lungdo asang phal do big nal fit sari thon ani o me chu damlai lung phun ani ya chumi le ra chuan thil mu ka han nei ve ta tlat mai ati ra chuan zan sawa riana tur nei lo emo tu te mo arpui loina tur hai ho le na chang hre to si lo chu a thlo ka yanga a thu ni mai tura te ka han nga ya uluk deuh chuan kaina arpui mo sawa wa zong chu ni tlat lo mai apum ruwa chuan mishing kumthum mi ong vel kordum ve kha hi alo thuran mai ni chu a ke thak ka a then lo te po chu le tang chon ka mu chiang khop mai soita kang khan thlaeng tha chu bang chuan han mu sualem em tur kha omin ka hrelo bok kei po chu ta chuan ka hlau ve ta khop maya han kal tlang mai chu katum uk nangin ka thian pa omna ma chuan ka tlan phei ve ta zo ka lungchung mi kha mi mu ka ti phei ve chu la ani po chuan ni e ara mu ka ti ya han bom ngut ka tuma ma se a korsin atang khan melwar de mai hi no pang mel ni si hi aron dak chuwa ka no pang tan khatiang lungphun sang lu tuka lon ngaihnawm lo hrim ma ti ya kan thian dun chuan kan man mo to ngei mai kong chung lampanga hian chulai lungdo omna lai zone hel theina lai tur kong chu ma chumi chu po chho turin stepa chuan kan tlan chho hlok mai helai chho la hi abul vel hi chuk tu huan ani ya a then lai bela chuan thei kum hun chi te halo oma ding lampang chhuwa phei hi chuan mau an phun boka chumi kur noi vel phei chu a thim deuh khup mai le ngal ma se lo chu kan soi thei to lo wa man mo deuh chuan kan tlan chho deuh hlok mai kong pui chu kan han poa ti chuan lungdo hel chuan kan kal ta ni kong chaka tanga lungdo lan theina lai kan zuk en thlak le chuan lungdo asang phal deuh chunga no pang thu kan mu po kha alo om to lo wa lang thatu anumani ngot lo chuan mihring pa ngai ani thei lo hrim baka khatiang zandar som kharik ton to a chuan tu pa ma hian an fa te vuan tuam lovin khatian lungdo sang lu tuka khan an hlan karing lo hrim bok hemi zana kan thiltawn hi kei chuan ka soi chuak lo wa ma se ka thiam pa chuan anu le pa te bul mai ba ka midang bula polo soi chuak ani o ma ka ming chu alo ri tel ve le bok nen ka chung te ho po chuan in mu chiang ami min ti ya kei po chuan kan mu ngei thoin ka chang ve bok hetiang lampang hi ka tom tleng piu nangin ka ton chune ro hi chu amak ka ti ve khop mai tin pasom te chuan an thian du tluang zelani na an thiltawn chu min hril ta ni ka thiltawn mak chu bai som donga mc he thil hi kumsang ni panga kan thiltawn kha nia he thil ka ton tum hian ka pate nen an in chak tur mau kan sa ta khati hunlai te ka chuan in sakhan aban kha thingril te kan mang ve thina ni maya abak abang a then phei chuan a chuata thleng khan mau te kha kan la mang thina ni ya heti hunlai te hi chuan hlofa em po om lovin kai chan an han soma chunga chuan an in chak la tur te poin lom royang deuh ani mayang chu tiang chuan thenrual hnai vai te an han som khom thina tlairama te zanria tlema atui hnai deuh te han bua sai sak thina ni kapete po hian main kai cham chu alo som ve to nge ya ma se hemi tum hi chuan in chak in chhun le in ban in bangami man tur thing te an atlang puya mau chu zoi muangin ke main ka sa tange atia bangin asania chuan ka pa chuan
ipate chu vapui ve ro min tia heti lai hian kumsom bakua vel chu kani ve to ome zirna ka chunjom to lova ram lampang na tho chu ka ti ber hani to ni ti chuan ka pate nen chuan tuk thunei khama chuan mausan tura alo huwa lok ram lampanga chuan kan kalta a mun kan thlen chuan ani chu a chak lampang pang pera chuan ka chawange hatia ke chu rom lampanga chuan ka chuk thla tin ka pate chuan kan kal ran ma chuan mau kha achang thapa ngai kha i hre thiamanga khang deuh hlir kha sa ram rami tum do nio la tuai lu tu kha chu hanchikila avoi le vek mai thina tha kan seng thlon mai thina chu wangin achang tha deuh turai rin kha isa zel don nia min tia ke po chu thlang lampanga chuan ka chuk thla ve ta ni mau sa hi hote langsi hi inti pal hi olem ema sui nok eng mo ain ba tanga hansa chadonina ain perle nul thin sia then khat liam na tak tak tor pha te po anu om nuk to thina a thena phei chu nun na hial chan ta te po an om ke po chu ka phim khur khop maya ke hi kan rual puya rau po thatha ve pol tak kan yawang hian na thoka po hian lo hwa tur te poin mi hian min du ve em thina ni mau chu ka sa ta zela asa po ka sa ve nual to hemini tak hi chuan pukhat turom vel chu a hranin katel ranga chu ho pa ta na kan put ho mai turania abak chu sa khol deuh char chu ni mai lakrim tura chuan ka kho khom ngal zel boka mau chu pumza don ka sa tuang tia chuan ka thlang lampang tang chuan ka pate o chi mai chuan somte aron tia ka phude uzuk mai ani chu ka chak lampang tlang pang pera khan a chho khan ka hresia engtik lai nge mo alo chuk thla reng le ka tia a chan chu ama de uluka po amau sat lu thom chu kala hria de wangani in hlat lu tuk kan ni lo hrim tina ni ber chu tuemo min hretu o nianga ka pate o angin ka hresura nianga ka tia a chon po kala chuan chuang lova mau ka ratang chon ka thlang lampang chungoi reng chuan ka thira somte aron tilea ka phude uzuk mai ka pate o ang chia chu alani tlat maya ama mel ka mu chian lo chuan hanei ngot kha thilti chi nin ka hresi lo chuti lai chuan chak lampanga ka pate mau sa thom chu are de mak mai thung chuta chuan aron chuk thlanga a chuk thla thom chu ka lo hrelawani yanga ka tiril ru ve ta dewa pate khatilama khan i chuk thla de lo kan tiringota ma se chutiang ka chuk biak na chu min chang tu ponom chuang lo are le mak mai ka ngai chu thata chi lo wa ka pate chu ka naw de waka ka chak lampang tang chuan aron ele lua to boxi amak chu ka tingai mai he tai ron chuk thla mo ka tia kan tiringota ani chuan chuk thlanang he lampanga ka chodon ka ti mol kha aron tia tuimoram wakin mi chu aron fiamani anga ka tiril ruwa lo lama po thok to chuang lo in hoe maya roin lan mai te u ka tia mau chu ka sa chunjom le tamol mol mai mau chu somdon ka sar le tuang tia chuan tlemin ka dana chu adar sar deuh ta bok nen kan the khoma pumsom thum don chu kalo sar le man reng to mai ka the khom zuwa chuan kan thu thlan da ya tui ka pai te chu ka in deuh khol mai chuti lai chuan ka thlang deuh maya mau tlema sa tlak lu tuk to lo atam nin ka hria then phei chu tluro kara chuan mihring chu an kal ri thiap reng maya a ke pen atang chuan aram sa ke pen thom chu anin ka hretlat lo mai chutianga thom ka ngai thlau bung lai chuan ka ming bok chuan ka pate ong tak mai chuan somte aron tile tamai ni chu amak chu ka tingei mai le ama lukin pate chu ka chaka khan amau sa ripo kala hrele reng mai boxia tin makve deuh mai chu hetianga ka pate ong takina min ko lai hian ka chak lampanga ka pate mau sa thom chu are mi azel mai ni chu chutiang mai chuan patling pui to chu mi chu fiam pe ka ring si lo baka ka pate hi ka ngai na lu tuk lo wa chu bang na biak po hi kaim betlem viau thina ni ron chuk thla chu ni se mau na tla chu le a chuan atla dar nei nu ni sia akal ri chu ka hrenge nge turani top mai
mihring tan mau hna kara chuan thawm dim taka han kal kha tha lai phei chuan thil thei lo tluk ani olo chuan lampang chu ngun thluk zawk chun ka thlir a aw tang chuan kapate o ni ti chu ka hai mul si lo thawm po tim lutuk hran lo chuan mau pakhat ka sa chu a le lampang chu ka tan mok moka engemaw alo ni palpo wok na ta na ka ti ani chemtum nen chuan chulai olo chhuan lampang chu ka pan thla ta ringot maya chunglai phelvel chu kanen viu po chuan engma ka mu chuang lo thlang lampang chu ka hoi thla chunglai mau ho chu alo tam na samai lo ni annoya cha na te chu alo tla pheng phung mai boka kan chuk thlanai dewa mau na chu tlem hian ka thlang dewa chuan alo in tiang pong dewa a chhaka tanga hanin mai ka chuan son tlung po ang viau mai kan hol vela sangal bu te ani lo mo ka tia ma se sangal bu ozo ngalo ni lo mau na te chu kan thai fa ya ti chuan chulai chu son tlung chu alo pong de thur mai ni chu tin lum te chu alo so lek luk maya tha lai le ngalin amakat yang reng khop mai karil ruwa chuan thil pakhat alo lang zuk maya pi le pu te khan son tlung then khat te hian huai nei ni nan lo ngai thina chung te chu karil ruwa chuan aron lang hal choi mai chulai mun chu anwam ka ti ta de lo maya engma zuk mu chu nei lo mai la mau ka sa ka the khom na lampanga chuan ka chowa chunglai chuan da mai chu a poisan lo wangin a chhak lampang dewa chuan khan sa san le ta ni ka thiltawn po chu ka ngai tua chhunjom lem lo wa thilthleng palve satli maya ka ngaya mau po chu ka sar le ta chara pumsom thum don chu ka sar le to ome tia chuan kabul vela chuan chakfa hran maya mintlan hual tu chu anum tatlat mai le athoma chuan ramsa thoma ni lo wa mihringina kan ke pha thlapa kan tlan ri ngei mai hi ni ari kul tlut mai nei chu mau din na hani awangin han mu zung chu ahar sia thomom na lama piang nia ka hriat chu ka en chung poin mu chu ka nei chuang de lo ni chu ato pa chuan thlang lampang hoi chuan atlan thlata dei maya kapate chuan chhun chu fa ka hune tin mi churon aw ta bok nen kapate omna lampanga chuan ka chho ta ni chhun chu kan fa khama chu mezial te kan hanzule te a kapate bula chuan nichin khan pate min aw lo tak tak ami kan tilea ani chuan awnang kaw che ni hriami atia ke chuan hrie ka sana thlang lampanga khuan iri ya chuan yowang chi hian miron aw bok thina karon endon thin chea ilo om ngai bok si lowa ka tia ani chuan ibeng chheri mai ni chu mau huna te hi chuan a hna ro tlari ringut po hi thom hi atam thina lom atia ma se mau hna tlari chu thu hran ni sela kaming nge ya ama o nge na min awri kha chu mau hna tlari chuan a siam thei ka ring lo wani hemini hian nilengin mau chu kan sa ta asa po kan sa hnem viau mai atu ka chuan kapate chuan nikhat ka juk sat lenga atok mai nga ti ta ni ke chu atu ka chuan ka kalve ta lem lo wa kan lo lampanga chuan ka fe ta te ya kapate chu amai na lo juk kal len yang chu zana chuan aron leng phei hlul maya nulari ma ka lo chhuwa ma chuan tap chaka chuan nimin khan kawang tak khan aw che ni soya voina iwang takin miron aw vele bokasin ati tol mai amani lama khan ke khan kapate na soita kang khian awang chi chen somte timin awri kha ka hre nge ya kapate na soidan chuan ni leng mai mau asa tran tir tang chuan kawang tak mai chuan alo aw ni leng ve thak mai ni ome hemi tuma kan pa fa kan thiltawn hi mi ten an thiltawn nga han hlawum em ni lo ma se amakin adang dai ka ti ve maya ka han ta lang ve ni e pu Haukhuma boral ma chan kha athil mu wangem ni yang bai somdonga MC ka thiltawn kan soi zo chi anangin kan khopa pakhat thiltawn hi kan chhunjom nan kan mang ve le te ang hetiang lampang hi ke chuan amma kan taran ta kang ba kha hanton hriat hi kan ei chhunjom vak lowa ma se tun ma kan pian ve malam de ya kan khopa pakhat a thiltawn an soi thin dan chung chang hi kan ta lang ve anga
a fin fiana ka nei ve lem lo wangin adik nge ye ka ti fak ngam bik lova a mai ro chu anu pui hian kan ria thei phak china po a soi chu hi chu ka hre ve zau zau thina anu pui bul hi a thiltawn a soina om chhuna ni boka ani kha chu rei dam zui ta lo bok nen anu pui hi a thiltawn chung chang lo ir chhuna ber chu ani ta ni anu pui na soidanang hian handa tamaila kan pa kha patai madak mai hi niya lo hi kan nei ve kum tin thina lam hlai ro kan nei ngai lova a chan pakha chu ramria hi a pe ngai lova tin lam hla kan nei ve de kuma po hian lang hian kan fe sham thina iriak ve mai tiang ka ti po hian adu ngai mi lo tin aram lam hna chau lo po hi pathian mal som na adong ka ti don nge sumdon lampang po hi a pe viau thina a changin barmaram lampanga te a hanjin chowa bungrua eng moni mizoram lampanga kan nei si lo te haron phur thla manman de uzokin ron shalta thina chutiang te chu kan nei bel ani tlang pui thina sumdon hi chu fawang tho chho tan ta mo tia hian a tan chau thina phulai le lo hal hun le thlai chi thla khun vela hi chuan atingai mi lo wani tin hetiang chu lo po kho then oma mi ran te ha kai kuala chu kho chunga kan kholam panga te a ser le thina chutiang te ro chu engtik lai point kan ti iti mai te ang hun kan nei rem chan chuan a jin de reng mai thina ni kan fau ber hi na thokin a chhor thei tran to tia chuan ani chu lo lampanga phe hi chuan atal tam lo khop maya sumdong hian kho sang hian a jin kual thina tum khat chu kan kho thenu ma chuan vokka yange atia amasa aim biak dana chuan ani tupa chuan kho thlengin ka khal phei pui don che nia ati kha nia ma se engemo har satna nei le sia wangin kan pa chau chuan amai na ron khal phei ta ni hemi tuma abok bakai hi sumruk do na nia athau ve bok nen akal thadu lo hle maya chu wang chuan zanrei to lampanga po chuan aron thleng luk thei si lo atira abalei tumna panina anin biakna hasoidan la khan karon khal puyang che ati bok sia wangin kan fa pa po chu apa chin ngai ben tur chuan tirlok na chang po ka hrelowa nulari min aleng de nge ni zandarit vel bora po chuan aron thlen tak silawa chuan ka ngai chu a thalo ril rukhop maya anni hi har satna te hi an to ka nga ani lo poin anran kai hi konga cheng che sia antina palani anga te ka tiril rum to ni dar korik don haya chuan kan fa pazan leng po churan honga no kapala ron thleng nange aron tia ke chuan alaron thlen lo thu chuan ka chang maya aban rei ve engati nge atia ti chuan apa chin ngai ben tur chuan a thian pakhata soma kho thenom ne na kanin kar kong chut milam pangpan chuan an kal ta top mai ni rei vak lo nu a chuan a thian pa jok chu aron let le ta thuaya enge chante kalo zo chuan kan pa chu kong laka thi chhonga anwa mu thu chu aron soi tamai ni chu kangai chu thalo khop maya ke chu adan po min dang man lowa audu chul chung chuan kan pan mu na kor an soi lampang pan chuan ka tlan ve hlok mai ka ham hai bok nen eng tel lo chuan ka ko chuak ngot mai kha niya reilowa ka fa pathiam pa khan a eng ken nen chumi churun phak le thuaya ka zu khen thak chuan ameng a de urwaya an pa pha chuan tuite hanlowin in tira ma se kan pa chu aming kan kowa aban vela te kan tum ngong po chuan mi chu hrelo ang mai chuan a hoi a de hu mai ni chu abok kaila chu har thaim mai hian abul vela chuan nim tro te chu alola pet so mai box ya enge chante ka zo lain ataksa chuan liam la chu om der mai si lo ti chuan thenrual tha te anlo pung khom traka kan pa chuan du lo viu ma se arem chang chuan an han pu khoma kholam panga chuan an zon ho ta thowani hemi nuwa hian kan pa chu a thabai le zel don mo kan tia abok ron kai po chu kan tala chumdang zong aina shal po kan shal tha lo po kan nei ve nual mai ma se kan pa jok chu khuwa thim do na hian abuai tlat ka ti mai
a hlau em mai thina pa berzok si chu ni mangaya kan thlamuan deuh mol mai thin ama la chu no pangang mai hian a kim ki choi mai thina tin kol phe mu te hian a hlau em mai boka phawang ni chhotan to ma se ruwa han sur zau te hala ching bok nen chuwangin a boi thlak thin khop mai anu dewa phe chuan ni thum vela liama chuan a khuwa hi ran sik hlu mai thina hetianga na zual chang phe chuan a min po hi meng hlei theilowa alu chu na ti em mai thin ni khat chu kan nu pa chuan kanin oma tlemina kang deuh bok nen kan fa pai ro chu kan no lampanga chuan lo thlok kan ol rei deuh ta bok nen lo thlo tu chuna phe chhuwa ka a thiam pa ni na phe chu kan ni nge chumini chuan kan pa chuan chumi voka vakai tuma a thiltawn dan chung chang chu hetiang hian min hril ta ni khalai milo mu na ruam kan thlen ma tang to khan keima khan ka soi thiam dan ber chuan hlona mak tak mai hi ron oma chumdanga po zana hian ram hnoi ria hi ka du lo ani maya han hlau em hi khothim hnuaya po ka nei ngai me lo kha nia ka bok kai la kha alo tri ve em mai le ngal a hoi deuh zuk maya a thawanga in akal thadu katia kalom ril ruk te reng nen chung lai vel bor kan han kal tak china chuan nung lampanga chuan aron kira tuma kanin nor deuh thut mai voi ni voi thum kain hlap deuh thak nuwa chuna kal thabe le maya khalai milo mu na ka thlen chho do na khan kan hung lama chuan ron kalve hanom tatlat mai le kaeng ken chuan kan chhuna tumala chu wa mu ka nei si lowa anla ron lang lowa ni yange katia kalo chhun lok dewani chuta le kala mu ngai reng lo ngo wing mei chia hi aron lang ta hlol mai le kawasin na vokabalak na khuami chu aron jin ve dona ni anga katia wangin kalo ngak deuh maya mishing pa ngai chhona lo chhon ka tumani ma se chumi chon mi chu kalpel deuh mak maya kamalam panga chuan akal chho deuh mok mai kama ka vokal chu awum chho dor mai ni chu chunuina aron chhom tak china chun ka vok chu atlan chho hlok maya chu tianga karan kai aron ringot mai chu ka ngai dan chu hanilo na samai le ka chem ka phora sa tum chuan ka chho ve tamaya mi chu alo hlau ozong lo mai ko pang sang lam panga khana dinga mi chu chiat khum ta vak mai le a mel ne na in mi lo lutuk mai hian a tong thum chhur mai bok ne keima khan ka tuar zo lo nge ni khatatang khan ka mit sula kalung phu te kha asu dupa ti chuan ka khomu kha athim ta ruaya khatiang khan kalo tamai ni atia abak chu thiltawn magwak po anei o ma soilem lo ma se ama khan a thiltawn kha a hlau hle aniang khatiang khan that tak omlovin asum don dan te po athla ka ati chunjom nei thei talowa lolam panga kha tokin min fe pui ve pe ani maya anu dewa phega chuan atak salam pang khan atuar hleya tlai kha chu a khuwa lo sikna samai lo ni hemini hian kan nu fain lolam panga kan fea kan ho chuan kan han boi so ma ti chuan zan lai vela chuan a boral taringot mai ni heti hun lai te hi chuan dam doi tha han kol tur te kha kan la nei ve lo wangin hote ya langpo kha kan hun tonina azir lo chuan thi pui tamai mai te po kha kanom nuk thina ni hemi tuma kan pa a boral wang hinge ni do ni khami tuma a thiltawnte kha karil ruwa aron thar chuai maya mi ten an oi don le don lo po ka don lem lo a thiltawn min hril chu a ruang kan thak don ya po khan ka soi chuak nge ni tin a thiltawn chu a soi ta ni